officer te chuan he pa hi au thei me lo tur chuan a ka chu an hnoa a kut le ke te chuan phuar betlat mai boka ti chuan chu officer chuan ina chuan lutin anupui chu a pawngsual ta ni chutia a chevel lai chu a umna tang chuan a hmu thei vek bok si ani nakin dewa chuan a kan chuaka an zinga pakhat chu lut ve ngal turin le anupui chu pawngsual ve turin ateya ma se he pa hian alo du mai lo chuta le he officer hian a pistol chu phorin atin taran maya ilu lo chuan ka pang che atita mai he pa hian du thlan tur dang nei lovina in khria avaluta ava pawngsual ve ta ni veng tu pakhat po chuan ke po ka du venia aron tia aron chuan hu chuan ani po chu alut ve le ngala thil thleng zong zong chu he pa hian a muk vek avangin aril ro nal tuk chu tra po drop hle theilavin amit tui chu luang zung zung ngot mai ni chu tianga mi pathum ngotin an pawngsual nu chuan anupui po chu an chhuah ve ta pon lama chuan a kan chuaka a pasal an phuar be chu en wanga theilo chuan han nui deuh se ya ti chuan leilama chuan a zuang thlata ni atla thlata wanga leya chuan atla hlumta a pasal ro nal tuk chu thei to pina han tala anupui beka thi to wang chuan midang ho po chuan an chel bet to big lawa eng tin tin mo chuan atal chuak thei hrama in hnuai lama chuan rang takin atlan thlangala anupui nen azu thlen chuan atlai ma to ni thisen a chuan na sata wangin anupui chu chan man ani to lo chuta le thinrem tak chuan han hoi chowa anupui pawngsual tu te hmel chu chik tak chuan a ena an hmel chu chin chia ta vek mai eng ti ke mo Phuba lak ngei tumin a ro chu siam ta ni amma sabera chuan kong hnuaya tui chapai na kwa an hna cement phek ang deuh mai chuan siam chopa chu mai ne lovina thian pa hna chuan perak thir liam pui lo ngai to turina ti boka chung perak te chu thing phek a chuan an kil from maya chu mi zan chuan kong laya le hnuai tui chapai na ong khuna lai chu an la sona an thil siam chop chuan an khu ta a sir vela te chuan vai vut chuan an chhun kha veka wangin atak ang ve me maya zanraya chuan Japanese officer pakhat chu an hota a ho na kong ani sa mhrima ngai tu lem lo chuan chulai kwa chinna lai chu kapin atla holta an hnuaya thing phela perek an kila tak mai chuan azut la tha a in phil hlum chu ni ta der mai mi pakhat chu a that ve ta phot ole dot le chuan lei pakhata hian indo na chu ti top ni ro se ti benar hi tar wa maya an nau te zinga mi ti luina an pawngsual tir pa kha aron kala lem chuan a hlau thong ve dewa a pistol chuan han phora film khur tak chuan an ko na hmun in chung lam ben ran tar na lama chuan a han chho ve a in chung sang deuh taka thleng ta mo ti a chuan kongka pakhat chu alo in honga a chung atang chuan ram huai ni om tak mai che pakhat war veka in thuam hi ran chuak ta hlo maya chu han hmu thut chuan a hlau em maya a han tol nung deuh thut mai chu rai ling khalong thlen box si dawa in chong sang tak atang chuan atla thave ta he po hin ruam han sa vek thonia kharam huai lema tang tur po kha poisa choya an roi nia rai ling po kha apa ngai tak tak zo kha anti chia rai nom lo da vin an lo siam sa vek chanin apa ni na chu athile ta phota ti chuan pakhat chi angai ta atu galo ni chuan anupui po chu asun na hunan bua saya chu program ron ngai fen chuan a pawngsual tu officer pa kha ron kalta chuta le ama ber chu lo bi rowa voi le khata ron lang thutin chu officer chu ron kap to pop mai ma se kap thletlat officer chuan a zui ngala in chung lama chuan tlan chho zerin mi in chunga chuan atlan phei zai zaya ma se be se do takin in chung pakhata chuan oil heroin le nal vek mai chu lo ni in chuta chuan tolin leilama chuan atol thlata a ke te chu a so thliaka
ui col tak mai hi lo la om zuya chu ui col tak mai chuan a se lum ve ne ta ni ti chuan anu pui Phuba chu ala fel thei ta tuna chuan hadam takin ani po aum ve thei ta ni ole angai no mi ti chuan adang pokan kon ti zel don ni o kan vun hi engwangin nge check up angai kan ti chuan mani kan in sha chena tur le kan in enkol na tur ta na man ru poi mo takani skin check up kan han na ya mi chen khatam tak chu vun enkol ngai mi alo an ni awangin an vun te alo thia vun thi to chu enkol dam le ngei na a om to lo dam chunga kan mai du ke mo kan har satna kan maya omte kan dam chunga putlen top mai tur ti na ni chu engdam doi po ina ti that thei to lo vun che to vun thi vek to an om chin ani makeup te kan manga skin and col kan te mak le si lo chuan kan vun kan ti che tul tul don ti na ni a chuwang chuan skin check up kan neya product mang tura min ti te kan man that hian kan vun le kan hrisel na tan alo che em mai ani tin heng mai ba ka hian vun check up mai hi atok lova heng kam product te hi kan man tel le si lo chuan omzia anei don lawani vun nung hrisel tha nei kan du ani chuan skin check up hi kan nei ve nge ngei don ya mi chen khat vun check up in an lo kala chap zoi zoi an om chem achan chu an vun an enkol ngai lawa vun thi to enkol thei lovin alo om chen wangani heng awanghian kan vun enkol hi I uluk thar sau sawam u Khawlbawm resort ten zola no pang le pui tling tan tui chen na a om ka nge ni kum lam atang khan tui chen na kan han siam tana ma se mi sual kan tong zeu zewa kan pul min khoi che sak thul kan bung wa kan ben ak min ti che sak thul than hi khat vel chu kan khai lak pha nge nge ya ma se tuna chung pathian sa ka tui chen na nom tak om le to e no pang tan chon du tu sa ma nia pui tling tan po a thuk tang lai hi thin zon thleng vel chau ma ni se tui leu thiam lo tam phei chona tok chia mei chetan phei chuan chen mai mai nan anuam tok chia ni khret bel du dang ne tan chuan phone number a hian an kim a zo chen theya alu man che pe khanga ya tui chen man ani mo a chung om man thil dang pek tu om to lo wani school minga kan kalani phei chuan discount om tela saturday ha ro kan hong lova phone number a hian kan lo ko be chiang lo ni